Krista din channa October ni som pasari zirtir tin hena isua in lar heti hi ani a an hena chukila athutin chang ala a mal asoma aphela an hena ape a an mit alovara a mel an lo hreta a ani chu aral tamaya lukabung somni pali chang som thum le chang som thum pakhat changmol mang tak chu zanri atam bo sai ani a mikhwal hma hlui ani chuan ei tur chu mal som turin akutte aphar chuaka enga tinge zirtir te khan mak anti tharle tak mikhwal pa chuan an ho tu pa ti thinda nang chein akutte aphar chuaka an han en non le angai te akuta perekil na hnu ma te chu an hmuta a an pahnih chuan lalpa isua ani reng mai thina atangin a thole ta ni hi ti in an aurual thoi a akebula bukhupa chibai buk turin an thawa ma se an hmu theilo turin ani chu aral tamaya thlana an zaltak nge ya din na hmun chu an han en vela anni chuan kalkunga min biak laia pathian lekha thu te min shil fia lai khan kan thinlung a har huai reng lom ni kha ti in an in shil duna ma se heng chanchin lom om hi ngoi puin an thut pui veng veng theilo an ril ruha na le ril tram na lampo an hre chang talo lom na khat chungin an lo hon na kong zo turin an chuak le ta ngala khopui lama azir tir te hne na shil turin man mo takin an kala thla chu atla to na in felna ni chu an chunga a eng ta thunga lom na in an thinlung chu azuang tho ani ber maya khuvel thara chengang an ni ber Krista chu chandam tunung ani tuna chuan mithi angin an sun to lova tlantu nung chunga chuan an lom em zo kani an kalkong hun then khat lai chu aral muang lo hle chungin mun oya telonin lungmam chunga te chuan an tol tlua an ma ni lo kalpui to tu khan aveng him zel ti shelo le mulo chungin an kal zela an zin tiang chu holin an kala an ngam tok aya chaka kalan du hle kongte an han bo deuh chak chaka ma se an zo dik le maya achangin an tlana achang chuan an petik nok boka kalzel turin anin fuya an hmulo thian chuan an hnu adol sak zela Jerusalem an lu chuan Kristan athi ma a zirtir na pe a zanria hnung akil puina mun pindan chung nung chu an panding ngala zanarei deuh to na in an lalpa ruang omdan chungchang an hria chian ma lo chuan zirtir te chuan munmu an to mei don lo ti an hria a kongka chu nget taka kal ani ti an hmua lu tir dilin an kik dota ma se chhana reng omlo are mia mai chuta an hmingte an han shilta a kongka chu nget taka kal ani a ma se an ni chu an lu ve le en thlatu te an lu ve lo nan an kal le ngal mi a